le tu tu makan mo lai hi ma thial lampang hospital turani a an hospital sakchiat zia te that zia te kan seidon lawa thil dang dai kan on seidon ni in poi te kan lo soi ni chuan min lo ngai dam lo min lo thiam mula video cover tu ina a comments na hi ngai thalok ngo na thial dam do in hospital har turani hi hey central thang koro vai te an India te in an lon sa hey an khuwa ka that lo mai ka zot lawa dam do in hospital hian thaka mup mai ni hei ki hian office lian te building lian te hi kan Mizo mistiri te hian theka ve se in tuam hlom vela ti hi karil ru hen lo om ve thina ka vei ve ma kan lo ti lang ve ni hi so angai dan hi ka ngai dan che ni a tun ma tang to ka ngai dan ani a in ngai dan po ani ve arinom tian kan rama hospital kher lo po biak in ko san thleng hian nimal in kan ti te office emi alien tham a lok turang chi kan ti te hi vai mistiri deuh hli hian an thoka office building lian tak tak lok tham ve tur te hi vai ho hian an sazel maya hai hi engwang nge ke ni mistiri lo tan chon hriat thiam hi a har khop maya kan Mizo mistiri te hian an sa thiam ve lu tukanga vai ai ma chon an thiam po garinga engwangin nge vai ringo thi an chhawr thina Mizo hi an chhawr vak lo thin ti ril ruwa chon zo na chu a omani maro chu a Mizo hoin an thok pai lo po ani mai thei boka tin a chhawr tu lampang ten vai kan du zo ke an ti po ni mai theia hi chu riat thiam hi chu a har ve deuh ani Mizo rama kan oma kan Mizo puite mistiri tha tak tak fel tak tak teima tak tak thiam ve tak tak te an oma hei hi kan chhawr zel hi a tha khop maya khoimo hmun then khat lai ah chuan Mizo ho hli rin an lo sawei thei boka amaro chu chia han kal kual vela an en vel hian mo vai ho hin lo tam bik thina ni an satlom thei bik nge an re thiat tlom deuh bik nge ka hret chia chuang lo ta tuna te po kan hmu phaka sarkar building te biak in te vai ho hian an salui lui zel ani kan Mizo puiten kan Mizo mistiri ten an sapaya an sadu ni chuan kan Mizo te hi mi ho sa ho po hian thor zel taila a chan chu sawma pakhat kan ti te kau rana tholom kan ti te hi aron lut thanga chu mai baka hemi kan ram chunga kan khuwa kan venga nge poisa reng vak te hi atam pha ve deuanga chu tiang vel chu ani a thu lo viau mai la kan thu chu om mi alo ma se mistiri chuan Mizo mistiri nge hi chhawr thin taila an thiam ve lu tukang Mizo ten mo vai ho ai ma hian thiam ang karing chung chu kan lo soi ve le do ani chu